Luhlul pa, ziaktu Dingdi Pachuau Thenlina. Muansang, chutiang. Mi lo pawt chat vat a, ka naupang i ti tiraw a ti a. Umm, a naupang ka ti. Chu bakah tlangval enin ka en ngai miah lo. Bawihtei nen kan thianpa fel tak ang bakin ka en lo alawm. Ka chhang pawh rual pha lo hi tlangval enin ka en lo ve. Hmaan atangin ka duh tawh che a, tun thlengin sawi loh ka duh viau nain inchhir ka duh si lo va, ka hrilh lo che nih chuan inchhir hun ka la nei ang tih ka hlau a ni a ti leh a. Nuthlawi, kum 30 tling dawn tawh hi kum 22 mi vel chauhin min duh thu min han hrilh ta mai chu nia, sawi tur min ti haihchham zawk alawm mawle. I ngaihdan a ni lo tiraw, min haw viau a nih pawhin tih ngaihna ka hre tawh bik lo a nia. Hun a awm laia ka hrilh lo che nih chuan ka thiam loh a ni dawn bawk sia. Rilru buai reng a awm hi ka ning tawh a, min ngei chu ka hlau ve tho va nia. Mahse inchhir ka duh bawk si lo va a ti leh sup a. En pawh min en lo, a zak viau a nih ka ring. Chhan ngaihna pawh ka hre bik chuang lo va, a thil sawi hian min hrawk em a, chhang tur pawhin sawi tur ka hre tlat lo va ni. Ka chhan loh avang chuan nuam tih loh hmel tak hian Dik tak chuan min chhang tur pawhin ka beisei ngam lo che. Hrilh ve hrim hrim che kha ka duh chu ni mai. Tunah chuan i awm ka ti nuam lo vek awm sia, ka haw tawh nge tiin a ding ta hluai mai a. Bawihtei ka mal chunga a muthilh avangin ka tho ve thei lo va. Aw, a la hma lo mawle chu ka ti ve tak nain a thut duh pawh ka ring tawh chuang lo. Min ti ham haih a, ani a rilru a nuam lo ve tho bawk si anga. Sawi tur a vang dawn em mai, haw daih rih mahse pawi pawh ka ti lo ve. Mutnaah message min rawn thawn ka chhiar a, Nangmah ka duh vang che in mi Mawi kha ka hnaih lui a ni miah lo ania aw, ka ngaina tak tak. Min hua a nih pawhin mi Mawi kha chu ka kawm thin min phalsak tho rawh aw. Mahse, kawm min phalsak duh chu ka ring tho mai. Hmeltha chu an rilru pawh a tha nge nge si a. A tawpah a thuziah chuan ka nui ti za reuh mang e. Thu zep chu a nei lo ve khawp chuan ka hria. A lawmawm ka ti. A thil min hrilh khan min bar khaih viau rualin min ti hreawm hran miah lo. Huat phei chu khawi lamah nuthlawi nih hnua min duhtu la hmuh chu nuam deuh mai sin. Mahse ngaihtuah tur tam tak min chhawp chhuah sak ta thung. Ngaihtuah loh theih pawh ni nghal lo chuan nula pangai chu ni ila ngaihtuah a ngai hauh lovang. Tunah hian kei chu nuthlawi fa pawh nei tawh ka ni. Pasalin a duh loh a chhuahsan ka ni a. Ka duh ang apianga awm thei pawh ka ni tawh lo. Ka fanu ka chawm a ngai a, ngaihzawng nei leh thei ka ni rih lo. Mawi pawh a mawi lo hrim hrim bawk. A ni ve thung hi chu tlangval chiah pawh a ni em ni? Rawl thar mai chauh niin ka hria sin. Mahse chutiang lam chu dah tha rih phawt ang. La tlangval tan chauh a ni a, ngaihzawng pawh a la nei tan chho vel chauh vang. A ni, rilru la thianghlim tak chuan kei hi min duh thu min hrilh ta a nia. Mak deuh mai chu ni. Engtin nge kei hian ka chhan let ve theih teh lul ang? Kei nuthlawi hi ani hian min duh thei lovang chu ka ti hauh lova, mahse ngaihtuah tur a ti tam dawn lutuk ringawt. A hmasa berah amah leh a chhungte, a dawtah keimah, Bawihtei leh ka chhungte, mi min ngaihdan tur erawh ka chhut lo mai ang. Mi min ngaihdan tur chhuta ka buai chhung chuan hlimna tak tak ka hmu ve ngai dawn si lo. Chuvangin hei hi chu chhut tel lovang. Ka tan chuan Bawihtei a pawimawh hmasa ber a, ka hlimna ai pawhin a pawimawh. Bawihtei chauh hi ka ngaihtuah tur chu a ni rih a, ka enkawl a ngai bawk alawm. A, a ni thei lo. A theih loh hi a ni tawp mai. Lo duh let ve dawn pawh lo ni ta teh reng ila, a chhungte ah ka tla sa. Nuthlawi kan ngaihdan te chu ka hre ve sa kur a, chutah ka la upa zawk fe zui. He thil hi chu ngaihtuah zui chi pawh a ni lo ve, theihnghilh daih teh ang. Ani pawhin rilru nat leh huatah la lo se, ka dinhmun hi min hriatthiampui zawk se tih hi ka duhthusam a ni. Mahse nuam lo ka ti. A lo leng leh ngai anih chuan ka en dan a dang lo thei tawh si lovang. A chhan chu a hma ang ngawt kha chuan ka en thei tawh bik tawp nang. Min duh thu kha sawi chhuak kher lo se chuan a hma ang che in ka kawm bawrh bawrh thei anga, mahse tunah chuan eng emaw a awm dawn tawh tlat a ni. Ka muthilh theih loh avang chuan zingah ka thawh har phah leh nghal. A zia lo tak tak. Hmanhmawh em em in ka tho va, kan nufa ei tur siam a hau tak lo hlauh va, school kal hman in kan intir chhuak thei ta hlauh zawk. Chin tam chi chu a ni lo mawle. Muansanga chu a thil min hrilh zan atang khan a zak ve deuh aniang, a lo leng ta lo deuh, mahse zan thum bak a ni lo. A zan lihna ah chuan a rawn len hmain mi Mawi rawn be phawt a, lehkha a zir leh zir loh te rawn zawt a. A ngaihtuah em avanga rawn hmuh zawk a tum thu a rawn hrilh chuan Bawihtei chu hlim tak hian a au va. Au Muan, i lo kal duh tawh lo va, ka ngaihzia che chu. Barbie pawhin a ngai ve tawh lutuk che. Sakawra chuan pawh ka chak leh tawh bawk a, a ti bawrh bawrh a. Ama hnenah khan ka lo kal a phal leh phal loh han zawt ve phawt la. Loudspeaker ka on avangin an thil sawi chu ka hre vek a, Bawihtei chuan, Ama, Aumawn a lo kal i phal tiraw? tiin min rawn zawt a. Room a ka luh zawk hlan a ni a, phone keng chungin min rawn zui lut a ni. Aw phal e. Aumawn, Ama in a phal a nih chu, lo kal thuai thuai rawh aw, ka lo meng reng ang a ti leh lang lang a. Ka sam chu kan huih tha ringawt a, eng chu ka hria ni maw? Zanin chu ka inhmu dum riau mai. Ka hmai hi ka enkawl ngun tawk lo deuh aniang, rawn bawlh a tum deuh leh nghal. Ka va han che tak. Darthlalangah chuan ka in en vang vang a, Muansanga rawn kal dawn vanga chutia han intih thar tak thut mai chu a. A hmain ka kher ngai teh chiam si lo. Zanin chu ka dang deuh tlat, ka inhrethiam bik chiah lo ve. Khua a vawt lo va, a lum lutuk chuang lo bawk. Hmansanga pawh a rawn inthuam lum lem lo. Thawmhnaw dum hi a ngaina ve hrim hrim a nih dawn hi, zanin pawh a rawn dum leh tawh. Mahse, ka lo en chik viau tawh lo. Vawikhat ka en thuak chuan ka hre thei mai a ni. Ani pawhin min en vak bik lo. Puitei chu a be deuh char char a. Awmuan, ka sakawrah chang leh tawh la, i chungah ka lo chuang ang. Ka lo inrawlh nghal vat. Bawihte, khatiang kha chu tih tawh loh tur. Aumana kha a hah lutuk ang. I lian ve tawh si a, i rit dawn lutuk a. A khup te pawh a tina palh thei asin ka lo ti vat a. Hetia lo tih fo hi a fuh lo ve alawm. Intinalh ve takin a lo kal a, sakawr lema tan daih zel te chu a zia lo hrim hrim. Vawiina school a inzir te kha hrilh zawk la ka ti leh a, an pahnih chuan min rawn en reng tih ka hria. Kei erawh chuan ka phone chu ka bih lui deuh tlat thung a. Aumuan, i khup chu i tina thin em ni? tiin Bawihtei chuan a zawt a. Na lo ve, kei chu mipa ka nia, a na ve mai mai thei hleinem a lo ti a. A pa angin i chak ve tho tihna mi ani chuan a lo ti leh. A zawhna mai mai chu. Ka nui tih zat rualin a chhanna ka hre chak khawp mai. Aw, a pa pawh a chak a, kei pawh ka chak alawm. Anih chuan a pa nen chuan insual ula tunge chak zawk ang che u? Muansanga'n a chhan hma chuan kawngka a rawn ri koh koh a, ka lo chhang vat a. Ka rin loh lutukin Victor-a a rawn lut ta zan zan a, Buitei'n a lo hmuh ve leh chuan a pa lo kal tiin a tho vat a, a pa pan chuan a tlan nghal a. Enge i lo ti a? tiin a pa chuan Buitei bianga fawh pah chuan a zawt a. Aumana nen hian kan lo inkawm a, a pa, Aumana nge chakang nangmah tiin a zawt nghal zat a. Kei chu thingpui buaipui turin ka kalsawn a. Kan in a zau loh avang erawh chuan anmahni ka hmu theiin an tawng pawh ka hre thei vek tho. Tunge chak zawka i rin le tiin a pa chuan a zawt let thung a. Mansanga thutna ni lo zawk thutthleng seiah chuan a thutpui nghal a. A pa, i chak zawk ang tiraw? Aumuana aiin i lu lian zawk sia. Ka lo nui chhuak hak mai, ka insum hman thlawt lo a ni. Bawihte tih loh pawh chu an nui ve tho nain an nui ri ve lo va, min rawn melh dun rawh ve ve a. Thingpui ka va pek lai chuan Bawihtei chuan a pa khabe hmul chu a lo chul sak a, ani pawh chuan sawisel lo hian a lo dawh ve mai mai bawk. Ka lawm e tiin Muansanga chu a lo phun sap a, mi rawn en zawk a, mahse a mit a la sawn nghal thuai. Bawihtei, vawiinah eng nge in zir le? Mamawh te nei em? a pa chuan a ti a, a inti ngaihtuah thar ta lutuk chu mak ka ti a, nidanga a rawn tlawhin chutiang a zawt ngai der si lo. A pa, a pu rawn hruai ve tawh la tiin Bawihtei chuan a lo zawt let thung a. Eng a ti maw? Ih maw, sakawr chungah khan ka chuang chak leh tawh a. Aumuana hi sakawr lemah a chang thin a, a chungah ka chuang thin. Mahse Ama hian a phal tawh lo va, vui deuh nang nang hian a ti a. Victor-a chuan Muansanga chu en a, chutah awmze nei fe hian mi rawn melh leh a. Naktukah ka rawn hruai ang che. A pu pawhin a ngai tawh che lawm. I Barbie te leh i teddy bear lian tawk pawh khan an ngai tawh lutuk che a, kan inah i rawn awm daih duh em? A pu kha sakawr lemah changin i duh duh hunah i chuang thei reng dawn asin tiin a thlem a. A thil tih dan chu ṭhing ka ti em avangin ka lo inseh ruh a, ṭawng erawh ka insum thung. Muansanga awm laiin chutiang sawi ka duh lo va, ani sawi pawh ka duh lo. Bawihtei thlem hran a tum lehnghal a, Bawihtei hriat laia thinrim aw ka hman ka duh hauh si lo. Ama nen kan lo awm dun thei angem Bawihtei chuan a ti a. Ner sakin ka mai mitchhing vang vang a, Victor-a pawh a buai ve nak ang chu, engah nge maw a zawh chhuah kher kher leh a. Ama chu zawt la, ka rin loh deuhin Victor-a chuan a ti ta daih mai a. Bawihte, i meng rei tawh mah mah ni, naktukah hma tawkah i tho thei lo palh ange, muthilh tum tawh la ka lo ti daih a. Ama, ka ha kan la nawt lo ania tiin a pa kuahna atang chuan thovin mi rawn pan ta nghal a. Tho ve nghal thuaiin, A ha kan nawhpui lawk ange ka ti a, bathroom ah ka luhpui ta a. Engtin tak lo inkawm ve ang maw? Kan chhuah chuan Muansanga a lo awm tawh lo va, engtizia nge maw ni le? A haw dawn tih pawh a sawi si lo va, Victor a awm ve vang hi a nih ka ring deuh ringawt bawk. Aw, Aumuana chu a lo haw daih a ni maw? A thuphung chuan ka ti a. Ka lo kuah muhil dawn che em niang Bawihte? Victor-a chuan a lo ti. Ni lo ve, ka ti thei alawm ka lo ti deuh hmak a. Kha pa khan enge a lo tih tei vet a? A lungawi lo tawngkam chu le. Sawi ka duh lo a nia, Bawihte, thawnthu chhiar i duh em tiin ka zawt a. Ka thinlung chhungrila thinurna chu ka beng dai hram hram a ni ber. Bawihte hriat laiin a tawngkam hman ang kha hman ka duh lo tih hre tur a ni sin. Aw, chhulbura thawnthu ka aw. Mizo thawnthu hlui bu ka leisak a. Zan mut dawnah kan mut dun chuan ka chhiar sak thin. Mut rual loh chang kan nei zauh zauh nain kan chhiar sawt khawp mai. Puitei mutthilh hnungah chuan a zawhna ngai bawk chu min zawt leh a. Tlangval a nia, a lo leng ve ni mai alawm. Nang pawh hei i lo leng a. Ani pawh kan nufa min kawm hlim turin a lo leng, thin ur deuh ṭun chuan ka ti a. I bialpa ni maw? A lo leng ve ziah mai. Bawihte kawm atan khatiang tlangval tawh kha ka duh hauh lo a nia. Remchang atan ka fanu hi hman ka phal hleinem, a ti hmuk a. Ka ngawi phawt, ka inthunun a ngai. Ngaihzawng chu i nei thei a, mahse ka fanu hi i chang lovang, a ti leh a. Nupui nei lai tan chuan haw a hun viau tawh a ni, a tlangval zawka pawh a haw tawh nia ka ti ta char a, min melh run run mai. Kan fanu hian duhthlan theihna a nei a, i hauh hlur thei lovang. Ka bula a awm duh phawt chuan lawm takin ka lo pawm ang. Tha taka enkawltu tur nu thar a nei tawh lehnghal a. Hetia ngaihzawng neih san mai mai ai chuan ka hnenah awm se, ani pawh nun tha takin a nung thei ang a, i zalen thei zawk bawk ang chu a ti nghut nghut a. Nupui i nei tawh a, fa i duh nih chuan pai tir ve mai la, engah nge min chuh tlat a? Nang angin kawppui dang ka neih san lo va, ka theih tawk a thain ka enkawl chho mek a nih hi ka ti chang ta fawk a. Fa ka awt i ni ring em ni? I ti sual a nih chu. Hei tih palh thil thu in ka ti dawn em ni? I luhlul luatah fanu ka nei tawh reng a, a dang ka duh hauh lo. Kan nu hian pai pawh a pai thei hleinem, chuvangin alawm ka neih. Nupui raipuar per pur neih ka duh ngai reng reng lo, a ti ta hmiah hmiah mai a. A va rapthlak tehlul em? Chutiang sawi chhuah duhna thinlung a nei pawh chu mak ka tiin rapthlak ka ti tak zet a ni. Hei hi ka lo duh em em thin. Pasal atan hiala ka neih Victor-a ngei kha a ni si a, Bawihtei pa la ni zui. I lo hlauhawm hle mai ka ti ringawt a, a rilru chu hlauhawm ka ti thlawt a ni. A tha lo lam side ka hmu zing ta malh malh bawk alawm maw. Ka duh loh zawnga awm te lakah phei chuan hlauhawm thei tak ka ni, nui sukin a ti a. A nui hmel te chuan ka luak a ti chhuak. Min ti dam lo dawn hialin ka hria. Pawite hriat laiin khatiang thu tha lo kha sawi tawh lo hram ang che tiin ka ngen ta ringawt mai a. Kha naupang, inti tlangval ve ṭan kha i hlat san chuan Bawihtei chu i enkawl chho zel thei ang. A lo puitlin deuh va, a duhna zawk zawk a thlan thiam hma chu a hnu lam erawh chu tiin a sawi zawm duh lo va. I sawi zawh tawh chuan haw tawh mai ta che, mut ka duh tawh a. Ka polite reng peih tawh bik deuh lo. A duh duh a sawi khum tur lah ka ni hek lo. Ka sawi chu hre reng rawh, ka thi thlai reng ang che, a la ti ta. An khum hrep ka va chak tak em? Bawihte chu veng thawng lo ila chuan ka ang nasa khawp ang. Ang chiam ta ila thil tha ber a ni angem tiin ka ngaihtuah a. Min chhaih thinrim a, ang chiam turin min lo chhaih kawlh pawh a ni maithei asin. Chu chu a thil tum a nih ngai chuan tih hlawhtling lo phawt teh ang. Min an khum dawn nange a rawn ti ta chat mai a. Thu ho mai mai suiin ka chil per ka seng thlawn peih lo ve ka lo ti thung. Ka inthunun thei chu ka lawm ta viau mai. Mut hmunah a thil sawi chu ka ngaihtuah a, a nupui chuan fa a lo nei thei miah lo a lo ni maw? A hausak vang leh fa a neih theih loh vangin a nei a ni ngei ang. Mihring rilru hi a lo va inang lo thei ngai em? Hun a liam ve zel a, Pathian zara dam chuan Christmas rim pawh a nam ve leh tan ta e. Pawitei pawh exam pui pui ni lo deuhin test ang reng ve deuh an nei ve dawn a, a huphurh awm lem loh. Lehkha zir a peih reuh a, Zanriah ei kham ve leh hian kan zir a, zir rei pui pawh a ngai ngai lo. Test dawn hnaihah chuan Hmansanga pawh a lo kal khat ta khawp mai. Kan inleng ve ber a ni si a, a lo lan khat chuan a ngaihawm ve dawn dawn alawm mawle. Bawihtei lah in lehkha a zir dawn hian a sawi chhuak ve ziah a, a ngai ve bawk ania nge. Khatiang thu kha a sawi chhuak leh tawh miah lo va, kan pahniha kan awm fal ve deuh pawhin ka bia a nih lem loh chuan a ngawi reng mai a, a zak thin niin ka hria. Bawitei bulah erawh chuan mi nel awm ber anga khawsain a tawng bawrh bawrh a, ka bulah erawh chuan ka nei lo ang hmakin a awm thin. Ka bia a nih loh chuan a tawng ngai lo. Leng tura min sawmna pawh kha ka ti hlawhtling ta lo kha a nia. Ka ti hlawhtling loh chhan chu a hriat tho ka ring. Ngaihzawng ang hi chuan min hnaih lo se ka duh. Mahse ka duh dan ang ringawtin ka awm tir thei bik em ni? A chunga thuneitu pawh ka ni lo va, a rilru thlaksak theitu lah ka ni hek lo. Min duh suh ti ringawt ila a rilru ata min duhna a ti bo nghal thei bik nang. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah hi chuan ka rilru a nuam lo thin. Khawngaihna chin ka nei ve tho bawk sia. Ka rawn zin lawk dawn chuan ka rawn thleng dawn bawk aw, Nutei message a ni. A va nuam dawn tak em? Titipui tur a awm dawn e, Bawihtei a muhil hma thei si a, khua har thin alawm, lo zin hlauh teh se. A Nutei a lo zin dawn a nih chu tiin Bawihtei hnenah chuan ka hrilh a, ani pawh chuan, Yes, phur zet hian a lo ti a, chutah, Enge min lo hawn leh ang aw? a ti vang vang a, ka fanu tak hi chu aw. An nupain an duat lutuk a, an rawn tlawh hlek chuan thil eng emaw rawn hawn sak zel turah a ngai tlat tawh a, tha ka ti lo. Mahse an rawn tihsak zel tho si. Bawihte, thil a lo hawn sak che, lo beisei zel lo la ka ti ta ringawt a. Ama, a nutei te chu an fel alawm, min lo hawn rawh u ka ti ngai miah lo va, min lo hawn zel tho sia a lo ti mai thung. Naktuka an test na a mi tur chu ka zawt a, a thiam viau mai zel. A ngaihtuahawm loh turah ka ngai e. Rei pawh min pui lovin ka mutpui thuai a, a muthilh hnuah erawh ka phone ka khawih a, order te chu ka en kual a, nutei chu ka text pah bawk a. Eng nge i lo tih dawn a? tiin min rawn chhan vat pawh ka ring chuang lo, a la hman lo tawp ang. Anni hi chu an milian chet raih zel a, chaw an ei har thei si, zan pawh an meng rei thei bawk. Mi Mawii chu naktuka a test hmachhawn turah duhsakna sang ber ka hlan e aw. Muansanga ni, test a neih tur a lo la theihnghilh lo a nih hi, vei rauh tak chuan a a ngaihawm hnup hnup rauh mang tak e. Aw le, kan lawm e tiin ka chhang let ve, ka lawm tak tak alawm. A pa zawk pawhin duhsakna thu a rawn hrilh lo a nia, a rawn ngaihsak miah loh hi. Zo thuai thuai teh se, ka ngai tawh lutuk a rawn ti leh. Ka nui sak. Dawt a sawi chu ka ring bik lo. Keini pawhin kan ngai ve tawh alawm. Lo leng ve ber a ni si a, a reh ruih ruih lutuk ringawt tawh. Mahse ka han chhiar nawn leh a, kei chu min ngai ve miah lo a nih hmel a. Bawihtei a ngaihthu chauh a nih hi a rawn ziah a ni. Chu chuan tlemin min tilung hnur deuh. Ani pawhin a sawi a sawi thin che tiin ka chhang leh a, chutih lai chuan Nutei message pawh a rawn thleng ve ta chiah a. Nuthlawi men a hun ve chiah ni maw? a rawn ti ham ham mai. Ka zawhna kha chhang mai mai teh ka ti thung. Ka rawn thlen hunah ka hrilh chauh ang che a la rawn ti a, chimawm ve pangai ang chi kha a ni. Tuna min hrilh loh chuan ka ngaithla peih lo vang ka ti ve tlat a. I hre chak tih ka hria, lo nghak hram hram rawh a la rawn ti ta deuh deuh. Thil tha pawh va ni suh, sual lam bak a ni lo vang tih ka thawn leh a, keimahin ka nui sak sak a. Nia, damdawi cheng nuaih sawm man ka rawn phur dawn. Fiamthu mah ni se, ka bulah chuan awm se ka sik vak ang. Ani erawh chu a nui leh ṭiah ṭiah tawng chu. Thil ni lo pui pui hi han sawi ila, a aia uar sauh hian a rawn phuah belh ta ṭhin a, a nui zui vak vak zel a, tunah pawh hian a nui nasa dawn lutuk tih ka hria. Chhang lovin Muansanga message chu ka chhiar ta rih a, message pahnih a lo awm reng tawh anih hi. Message pakhat zawkah chuan, Naktu zanah ka lo leng nghal dawn aw, i phal ang tiraw a rawn ti a. Pakhat lehah chuan, I online hmuh hi nuam ka ti miah lo a rawn ti thung. A va inpersan ang reng em? Online lo ila, a message pawh ka chhang thei dawn si lo va, engah nge ka online chu hmuh nuam lo a lo tih ve ngawt ni? Mipa dang ka biak a ring em ni? A thik ang maw? Ka lu ka thing a, ni lo, a teuh lo lutuk. Chutiang chu ngaihtuah pawh ka ngaihtuah tur a ni lo. Nute-i a lo thlen chuan Bawihtei pawh inah a lo awm vang tawh a, car a rawn ken avangin lo hmuah chiam a ngai lo va, a tihzia tak zet. Thil erawh a rawn keng leh teuh mai. Chawhmeh, thei leh Bawihtei lawm zawng kan fridge pawh a khat leh ta hmuk e. Inbual ta che ka tih chuan ka peih teuh lo mai, a vawt si. Ka rawn kal dawnah ka inbual a, ka la bal hman lo, a ti deuh tlat a. Aw, tuilum a awm alawm ka tih pawh chuan ka peih lo, ka bal lo ka tih chu ka pasal bulah ka mu dawn sia tih ni mang hlei lo, naktuk lamah le a ti leh daih a. I pasal bula mu tur ang chuan in ngai la ni mai lawm ka lo ti ve sak a, ka peih chuang lo a ti leh tlat. Zanriah hma takah tui ti takin kan ei a, a chawhmeh rawn lei chu a hmin awlsam chi ka siam a, ka siam sa te nen kan hung ve dul mai. Victor-a a lo leng ngai em tiin hmun phiat pah chuan min zawt a, ngaihhran nang ka ti mai a. A pa maw? A lo kal duh tawh lo va niang. Mi rawn kan khat lutuk Bawihtei chuan a lo ti ve a, Nutei nen chuan kan in en a, kan nui dawn ringawt mai. A ni tak chu, ka hmuh hunah Bawihtei va tlawh vat rawh tiin ka lo hrilh dawn nia Nutei chuan Bawihtei hnenah chuan a ti a. Thleng ka sil zo deuh chiah tihah chuan kawngka a rawn ri a, Bawihteiin a chhan ve leh Muansanga a rawn lut ta nghal a. Au Muan lo ti hliaiin a lo pan vat a, an han inkuah a. I lo kal lova, kawm tur pawh ka nei lova lawm, apa a lo kal khat bawk si tiin a vui nang nang a. Nute chuan min rawn en a, dar ka lo ti sang ak ringawt. Vawiin test na ah chuan i ti tha viau em tiin Muansanga chuan a zawt a, thutna ah chuan a thutpui ta nghal a. Ka thiam vek a tih chuan, Wow, a ropui lutuk. Kan in a lo len, i ba a nih chiah chu Muansanga chuan nui sak chung chuan a ti a. Ama nen aw, a ni lah chuan a ti. Aw le, a duh phawt te chuan a duh lo emaw a hman lo emaw a nih pawhin nang chu lo leng tho rawh aw. Ui te te reuh te ka nei a, in inkawm ngeih ngawt ang a ti duah a. Ui te maw? Ka hmu chak tawh. Ka lo leng ngei ngei ang aw Amuan. Ui te chu engtin ngei ko va tiin phur zet hian a zawt nghal char char a. Thingpui ka chhuang a, nute chuan min rawn zui pahin keimah chauhin ka hriat theih tur a aw zawi hian Tunge a? a rawn ti sap a. Saw, Bawihtei thianpa saw ka tih chuan rin hmelh hmel zet hian min en phawt a, chutah a nih tak chu a tiin a kalsawn ta nghal a, an bulah chuan a va phei ve a. A nute, Aumuana hian uite a nei asin, min hmuh ve dawn a, naktukah an inah ka leng dawn a tiin a lo hrilh siam siam a. Umm, naktuk a len a lo ti thlu leh tawh ni maw? Ka lenpui loh te chuan amah chauh chuan ka kaltir thei lo vang. Ngaihtuah loh chan ka chang dawn asin. Muansanga hi ka ring lo a ni hauh lo va, ka ring reng. Mahse Bawihte zawk hian a va ti buai lutuk ang tih ka hlau va. Mi inah a kal ngai si lo. Awm dan chin tawk a va hre lo vang tih a hlauhawm tlat alawm. Thingpui ka va pek chuan Bawihte chu a lo la ti ti nasa. An bul hnaih deuh taka thut pah chuan, E, ngawi teh u kurtai ka theihnghilh tiin ka tho leh nghal a. Senior tawh, nutei chuan a lo ti vat. Hriat rengna aiin hriat reng lohna hi a chak tawh zawk a, nui chung hian ka ti ve a. Senior hri nih kha, kum sawmli i nih hunah phei chuan a, a lo ti leh vang vang a. I la senior hleinem, kum 30 pawh i la tling lo, ka rin loh deuhin Muansanga chuan a lo ti ve teh tlat a. Niar ve tawh e. Nakinah a la hmu zo te a nih ngai chuan pasal a ni aia senior daih hi a la nei ang a, senior fe hnuah fa a la pawm leh ang a, Awi, ka peih loh pui che, i haihawt dawn tawh si, nui awr awr chung hian Nutei chuan a ti leh a. Mahni ka intir zing dawn tihna ni mai a, a nat hluah hluah loh chuan a pawi vak hleinem ka lo ti ve thung. Kurtai ka chhawp hnuah pawh chuan kan titi chhunzawm zel a, gym chungchang sawi chhuakin anni pahnih chu an thu a inhmu tan ta riau mai a, tui zetin an sawi dun a, kei chu ka lo tawng ve mang lo. Bawihte ham deuh bai bai ka hmuh chuan ka ko vat a, ka mal chungah a rawn bawk nghal thar a. Aumuan, naktukah chuan ka lo leng ngei ngei dawn a nia aw, a ti leh hram a. Aw le, ka rawn hruai ang che, i mumangah uite chu hmuh la aw, nui sak chung hian a ti leh a. Bawihtei muthilh hnuah chuan Muansanga chu rei a leng lo, a haw ta thuai a. A kal hnuah Nutei chuan, A la naupan hmel viau va, thil chu a hriat reuh khawp kha, a ti vang vang a. Kan kum a te sia, chhuatah munna phah mai ang aw ka lo ti daih thung. A ngai hleinem, thutthlengah hian ka mu mai dawn alawm a tih chuan, Ni lo ve, i dawih si, zanlaiah i hlau palh ang nui chung hian ka ti a. Kan phah zawh hnuah kan mut chuan, Thil eng emaw awm chu a awm tiraw? tiin min rawn zawt thut a. Mak ti zeta en pah hian, Engah chuan maw ka lo ti hu a. Lo leng pa nen khan mawle, a melh dan che kha ka hmu ve reng alawm, ka mit a tel bik lo a lo ti a. Awih awm lo ve a ka ti hlak. Nangmah lam chu ka hre lo va, mahse ani kha chuan a en danah che khan awm chu awm alawm tiin min rawn hnaih zauh va. Bawihte hi chhuan lamah a rawn hmang a ni lo maw a tih chhunzawm zat a. Naupang mai a nih kha ka tih chuan a nui ta hak a. Naupang mai chu nih tawh loh kha. A la upat hmel vak lo nain a rilru kha a puitling rauh tlat a ti tih dan atang khan a hriat. Victor-a hian kha pa chungchang kha a hre ve em tiin eng eng emaw a rawn sawi chhuak duah mai a. Naupang mai ka tih chu Victor-a erawh sawi chhuah ngai lo. Engtin pawhin ka awm thei. Lo inrawlh theihna a nei lo va, Bawihte hi ka fanu a nia, thil dang ngaihtuah theih ka ni lo, ka ti ve ta duah a. A nih leh Aumuana chuan a ngaizawng che tiraw a ti leh ṭal a, ka thaw deuh hak. Vawikhat chu min duh thu a sawi ve tawh lawm, khap theih ni bik hek suh. A rilru, thinlung leh hmui ka thunun thei tlat si lova ka ti ta nge nge a. Ka rin dan chiah. Wow! Thil awm dan hi ka man ve thin alawm tiraw? I hnial mai bawk anga, ka khawngaih rauh i a, a hmel te lah kha a chhe lo rawh bawk si a ti zui a. Sawi tawh lo teh ka tih chuan a nui hak a. Victor-a'n nupui a nehsan tawh che a, hmalam i pan ve tawh ngai alawm. Bawihtei chu i enkawl pah tho vang a, chuti chung chuan nun hi hlim takin i chen ve tur a ni. Nun chen thiam apiang an hlim a ni mai a ti dap dap a. Bawihtei bak hi ngaihtuah ka nei lo ka lo ti thung. Chutiang ringawt a ni thei nang. I lo pa bik lo va, fa enkawl a tar ringawt tur lah i ni hek lo. Nang phei chu i hleitlingin i nalh a, tlangval chhe lo tak takin an rawn hel zut che in ka ring a tih lai chuan rang tak hian chutiang an awm lo ka lo ti vat a. An va mawl ve. Aumana chu a fing ber a nih chu. In kum inthlau deuh viau mah se, kum te chu number mai mai alawm an tih kha a ti leh a. Eng chu mai lo tih dawn a tiin thil dang ka sawi ta daih a, PK ve siah a ti phawt a, chutah Khuta doctor kan pan kha Durtlangah rawn kal a, ka hmu leh lawk dawn a a ti ve ta a. Faneih chungchangah phaiah an zu kal thin tak e, an zu kal zung viau bawk a, hlawhtling ve se ka ti hle thin bawk. An kal hnuhnun ber tum khan an beisei kha a sang viau tawh a nih kha. A nih tak chu a tha lam a nih zel ka beisei ka ti a. Nia, chutiangah chuan ngai ang, a lo ti ve sap bawk. Phone ka en a, Muansanga message a lo awm reng tawh a. I senior miah lo, ka mitah phei chuan nula tam zawk ai hian nula dik tak i ni. Haihawt hi chu thil awm ve thei pangai a nia, an rilru pawh a sual ngai hleinem a rawn ti a, ka nui sak a, ve rauh tak chuan a. Kum engzat nge a nih reng reng a, Nutei chuan a rawn ti chhuak leh a, a rilruah a khat liam a ni awm hi maw? Hnih hnih nih loh chuan hnih thum aniang. A tlak kar a, a la naupang hle tak mai a te chu ti dawi a, chutah, mahse in induh tawn chuan a tha tho a ti leh a. Chutiang engmah ka sawi lo ka lo ti thung. Victor a hawisan nan leh engah mah i ngaih loh zia tih lan nan ngaizawng hmiah teh a ti leh ringawt a, a va buaithlak thei tak. A tuk chaw eikhamah chuan Nutei chu chhuak turin a insiam a, Hmansanga'n Bawihtei a rawn phone bawk a. Chuan ei tawh chuan i hman tawh em? Rawn hruai che ka rawn tum tawh a, a rawn ti a. Aumuan, ka la insiam lo va, Ama, ka insiam tir lawk ang aw. Mahse lo kal tawh tho la, tiin a lo chhang a. Nute chuan min rawn melh rawm rawm a. Aw le, ka rawn kal nghal ang. Ama kha thingpui min lo lum sak turin hrilh la aw. Mahse ka hrilh che tih chu hrilh miah suh, a rawn ti leh sar sar a. Loudspeaker ka on sak si a. A tawng kan hre thei vek tih hria se chuan chutiang chu a sawi lo tawp ang mawle. Chuan kan thuruk kha sawi miah loh tur ka tih kha i la hria tiraw? Sawi chhuah miah loh tur aw, nakinah kan la hrilh chauh ang. Promise ka tih kha aw a rawn ti leh a, Bawihtei pawh chuan Aw ka hria e, promise, sawi chhuah chuan Pathian pawi sawina tiin a lo chhang ve zat zat a. Nutei chuan eng thil nge ni a min rawn hnaih pah chuan a ti sar sar a, ngaihdan ka nei bik hauh lo mai. Ka hriat bik loh tawp chu thuruk ni na nana engtin nge ka hriat bik ang ka lo ti a. Thil tha lo lam te hi a ni lovang maw a ti leh a, ni lo hram rawh se ka lo ti ve bawk. Mansanga rawn thlen lai chuan Nutei chu a chhuak dawn chiah a, Puihtei pawh ka lo siam sa diam tawh. Khua a la vawh teh chiam lo vangin ka thuam lum vak lo. Aumuan, ka lo inpeih vek tawh a tiin hlim zet hian a lo chhawn a, chutah min en lehin, Ama, Aumuanna thingpui tur chu lo pe nghal la a ti nghal zat bawk a. Umm, ka chhuak dawn. Eng nge ka lo lei haw ang tiin Nutei chuan min rawn en a. Engmah ngai lo, i tih turah va hlawhtling la ka lo ti thuai. Beisei phawt ang, Bawihte, bai u. Thingpui chu Mansanga chu ka va pe a, ngawi renga min lo enin ka en ve tih a hriat chuan a hawi sawn ta nghal a. Eng nge Bawihte chu i tihpui dawn a? tiin ka zawt a. Naupang duh zawng aniang chu a ti sam et. I tan harsatna a then lovang che maw? Ka tel lovin a chhuak khat sia, ka ngaihtuah riau asin ka ti a. Chute ngaihtuah te chuan lo kal ve la ni mai lawm. Problem solve a ni mai dawn a, a lo ti then mai a. Tih chin nang aw. Insawm ve pawh a ni lova, insawm leh chawpchilh te chu ka duh teuh lo mai. Ni lo ve a, tih tur ka nei lawm tiin chhuan lam ka siam ve zaih a, eng ei tih dawn a ti leh ta khauh mai. Ka ngawi deuh vang vang phawt a, chutah nui deuh chung hian, A tam alawm, Nu nih tawh chuan inah hian thil tih tur kan ngah em asin tia ka chhan chuan a ner deuh suk a, a ngawi ta daih bawk. Bawihtei nen an chhuah dawn chuan Bawihtei chuan, Ama, lo kal ve la a ti leh rih a, nui sak pah hian, Inah tih tur ka ngah em ai, hlim deuhin i va leng dawn nia, chuan tha deuhin awm tur aw, mi tih buai miah loh tur tiin a lu ah chuan ka chul sak a, Aw le Ama. Ama kha bai bai rawh le tiin Muansanga chu a lo tawng ve sup a. Hlim tak a awm a, hna tul thawk tur ka nih vei nen Bawihtei ngaihtuah reng rengin hun ka hmang nileng. School tih lohah chuan ka tel lovin a chhuak khat a, tlaia a pahin a rawn lam zauh zauh tih lohah chuan a chhuak ngai si lo, ka ngaihtuah lo thei lo. Chhun thingpui in hunah ka va call ta ngei ngei a. Bawihtei chu buaipui awm em? A ti buai viau lo che maw ka va ti a. Buai lo, a hlim lutuk a rawn ti a. Phone ah pawh chuan a bul hnai deuh a, Bawihtei hlim thawm Cherry pawh chu ka hre thei hial a. Enge tih a ka tih chuan khatiang a ngaihtuah leh tho tur te chu rawn kal ve mai tur che ania a ti ta sup a. He pa pui rauh hi a naupan ai hian a aw hi thum a. A hma pawhin i aw hi tilpawr aw an tih ang hi a ni tiraw ka ti zauh tawh a, a duh lo ve rapthlak mawle. Min sawm ve dan kha ka ti sap a, chutah ti tur ka nei alawm, tunah pawh ka chawlh lawk lai ania, Bawihtei ka ngaihtuah em a tiin ka riat nawi ta deuh mai mai a. A rawn nui hawk hawk a, chutah, Rawn ngaihtuah suh, a bulah ka awm alawm, a hlim lutuk tlat. Nikinah video ka rawn thawn ang che, a ti a, rei pawh kan inbe lo. A hnu deuhah chuan video min rawn thawn ta tak tak a, ka han download a, en chung chuan ka nui var var mai. Ka rin loh deuh a ni, Bawihtei hlim si zia chu. Hmeichhe naupang pakhat leh Muansanga nen chuan room pakhatah hian lem an ziak a, an thawmhnaw inbel chu a la inang vek zui. An kut leh hmaiah te chuan rawng chu a kai nuai mai a, mahse an lang cute tawp a ni mai. Ka thaw huai a, hetiang lam hi Bawihtei nuam tih zawng a ni ang tih ka lo ngaihtuah pha hauh lo. Ngaihtuah pawh ni ila hetiang tihna tur hmun pawh hi kan nei ve lo hrim hrim. A u Muanan leng tura a sawm chu a tha e. Kan pahniha ina kan awm chuan Barbie kha a khal leh emaw kha a ni ang a, a tan a ninawm duh dawn emai. Victor-a a rawn lang hlawl mai. Khawnge Bawihtei a rawn ti nghal a. A leng chhuak ve lawk ka lo ti mai a. Khawiah maw? I tel lovin engtin nge i chhuah tir thei a? a ti thawt mai a. A ti dik ve reng ka tih avang chuan ka ngawi rih phawt a. Mahse Bawihtei hlim hmel kha ka mitthla nawn leh chuan ka nui sak a. Thil nuihzat thlak ka sawi em ni? a ti deuh khur khur a. A leng chhuak ve zawk a. I bulah pawh ka tel ngai hleinem. A chhuak tho alawm, dam tak hian ka ti a. Kei chu a pa ka ni, a pa. A pa bulah chuan ngaihtuah ngai hleinem, i ngaihtuahna kha hmang ve thin ta che mawle a ti leh khur khur a. Ka ngaihtuah. Kawngka a hlim hmel zet a, Bawihtei leh Muansanga lo lut chuan ka tawng lai chu min ti tawp chawt a. A pa, a pa tiin Bawihtei chuan rawn panin a rawn kuah nghal chang chang a. Muansanga erawh a tawi deuh hrat a, mahse rei lo, rawn tawng chhuakin, Ka rawn hrai haw har i tih loh hram ka beisei. Nuam an ti sia, nuam an tih lai taka rawn hrai haw daih kha ka khawngaih ve a, a ti a. A pawi lo ka tih lai mekin, Tungei nih teh chaih a tiin Muansanga chu a melh ta khui mai. A awki a ring miah lo va, mahse a hmel atang chuan a lungawi lo takzet tih a hriat hliah hliah a. Victor-a chu kan en deuh ta thap mai a. Bawihtei chuan a pa en reng pah chuan, A pa, Aumuanan an inah hian min hruai a, a nuam a nia aw. Ni dangah ka kal leh dawn bawk a, thil awmzia hrethiam ve vak lo chuan a lo ti a. A pa chu a ngawi run a, Muansanga chu a melh run bawk. Muansanga pawh chu a lungawi hmel vak bik lo nain insum theihna a ta cham lo riau a nih dawn hi. Nui hmel a pu ta deuh a. Nia, ni dangah chuan Ama nen in ni tawh ang a, nuam i ti zual ngei ang, Bawihtei en chung hian a ti a. Victor a thinrim hmel zet chu. Apa, lo kal ve la. Nuih za lo hle mah ila, Bawihtei thil sawi zet chuan a pa rilrua hna a thawh dan tur chu ka ngaihtuah a, ka nui deuh sak a. Rawn hruai che ka tum a tiin Bawihtei chu inseh ruh teuh chuan a bia a. A pu inah awm em? Tiin ani chuan a lo zawt vat a. Awm lo, a zin lawk a. Apa, Ama ka ngai tawh rih sia, Ama bulah ka awm rih mai ang aw, tunah ni lovin lo kal leh la a ti leh a. Kan boruak chu a uap churh mai, nuam lo tak a ni. Mansanga a ngawi ngal tawh a, haw nghal a tum mai loh hmel. Victor-a lah a ding ngur mai a, a hmel atangin a rilru tur a hriat vek bawk si. Naktuk tlaiah ka lo kal leh ang ti nghutin Bawihtei chu chhuatah chuan a nghat a, min rawn enin. Ka rawn bia ang che, a ti a, a chhuak ta nghal a. Bawihtei chuan, Apa bai bai, a la ti hram hram a. Ka khawngaih reuh lutuk, a pa lah chuan a rawn chhang let si lo. Mi mawi, vawiina i thil lem siam kha ama han hmuh la, mawi a ti ngawt ang tiin kan boruak uap churh mai chu Malsanga chuan a rawn ti reh ta a. A bag chu hawngin lehkha zial hi a rawn phawrh chhuak a, min rawn pe in, Ama, a mawi i ti ngawt ang. Ih maw, pangpar lem a nia, hlim zeta tiin ka bulah chuan a rawn thu nghal sat sat a. Ka en sak a, a kum phu lo chuan a ziak thiam reuhin a chei thiam reuh khawp mai. I va ziak thiam tak ve, kei ai ni thiam daih zawk mawle tiin ka fak a. Ama lo kal ve tawh la a tih chuan Mansanga chu ka en zawk a, mi lo en ve lai tak a nih avang chuan ka mit ka la sawn rang khawp mai. A bawihte ka thiam ve lo vang ka ti a, ka zirtir dawn che lawm a ti deuh ham ham. Bawihte i room a a luh hlan chuan Malsanga chuan a lo an khum chiam che em a ti sup a, ka en zawk a, mahse hawisawn leh nghalin Ai, engmah ni lo, Bawihte i awm loh vang mai a nih kha ka ti ringawt a. Kan lo thleng tlai deuh bawk sia, ka thiam lo a ni a ti leh sup a. Chutiangin sawi suh, Bawihte a hlim em kha ka lo ti vat. A lo vin khur khur lo che maw a ti tha leh a. Bawihte a lo chhuah tawh avangin ka chhang tawh lo. Nute i a rawn thleng ve chawp chilh bawk a, chutiang sawina hun awm lo ta chu ka lawm ru kher mai. A rawn tawng lut nghal hlut a, Vawiin chu ka lak lo lutuk ringawt. Naktukah chauh ka hmu thei dawn a, ka ti bai rei leh deuh dawn che u a nih chu a ti nghal bawrh bawrh a. Ngeiawm viau thin suh ka lo ti hlak a. Bawihte, vawiin chu nuam em? In rawn thlenna a rei tawh em tiin Bawihtei chu a be leh nghal bawrh bawrh a. A nute, thil lem ka siam a, ka hmuh ang che aw, mawi i ti viau vang tiin room lamah chuan a tlan lut nghal a. Ka haw ve tawh nge tiin Muansanga chu ding hluai a, a la hma e, nute chuan a lo ti vat. Ka sawi tur ni awm tak a ni. Ka awmna rei tawh alawm a lo ti thung a. Zanah chuan Victor-a'n min rawn phone a, Bawihtei leh Nutei hriat laia biak ka duh lo vang chuan bedroom ah ka va lut a. Kha pa kha i bialpa a ni chiang a ni tiraw? Ka fanu nen chuan an innel tawh hle mai maw? Rilru a hmang ve nasa awm hle mai a rawn ti a. A ni lo. Zep suh, ka hre thei alawm. Nei rawh, ngaizawng rawh. Mahse Bawihtei kha chu ka hnenah awm ang a ti nghut nghut a. Ka ngaihzawng neih leh nei loah chuan rawn inrawlh suh. Ka duh leh ka nei ang. I nupui neiah ka rawn inrawlh lo tih i hriat kha. I duh tawh lo a, i chhuahsan tawh hi min rawn chuh buai mah ta che. He thu hi hrilh nawn fo i ngai mai. Ka enkawl thei a, buaina ka duh lo. Bawihteiin hetiang buaina a tawh pawh hi ka duh lo va, ka phal hek lo ka ti ve ta a. Ngaihzawng i neih phawt chuan Bawihtei kha i chang dawn lo tih ka hrilh tawh che in ka hria a rawn ti leh a, min vau miah suh aw ka ti ve hmak. I hre mai ang chu, han nei zel la a rawn tih chuan ka hlau che emaw i ti nia nge, ka hlau hauh lo che nia. Duh lova min chhuahsan tawh tu hian thiam i chang hauh lovang. Hetiang mipa hi i ni tih ka lo hre har lutuk hi ka inkhawngaih zawk ka ti chang ve ta fawk mai a. Kha pa kha, ka fanu kha hnaih tir tawh suh ang che. A chunga pawi ka thlen tir hma hian nang pawh inthiar fihlim ang che, a rawn ti leh a, a va han zak lo tak. Duh tawk teh ang, thil danga buai lovin i nupui leh i chhungte kha ngaihtuah tha la, a tha ni mai tiin ka phone chu ka hmet tawp hmak a, ka be zui zel peih tawh lo. Nutei chuan ka chhuak chu ngun zet hian min lo en a, mit ko san ak hian, Zaninah Aumuana a lo leng leh dawn em? a lo ti a, min zawt ni pawhin ka hre lo. Ka hre lo, Bawihtei chuan a lo ti a. A fel i ti em? tiin a zawt leh a, mahse keimah min rawn en reng thung a. Fel lutuk, sakawr ka chuan chak chuan min chuan tir a, bike a ka chuan duh pawhin min chuanpui thin, eitur pawh min leisak thin a, a lo ti a. A nih leh a pa nge fel au muana a tih chuan rum zet hian ka melh hrawk a, a nih lah chu a lo nui duh chauh va. An fel ve ve. A pa chu a rawn kal tam lo va, au muana chu lo kal tam a, kan inkawm tam bawk a, Bawihtei chuan a lo ti leh zat zat a. A nih leh a ti chiah chu, Duh tawk tawng u, kan mu tawh dawn em niang ka lo ti vat a. A la hma lawm Nutei'n a tih chuan Bawihtei chuan, A nute, thawnthu min hrilh la a lo ti ta khauh mai. Eng thawnthu nge niang tha tak chuan a ti ve mai a. Liandova te unau kha a lo ti leh thuai. Hma ang reng deuh taka kan mut tak chu a. Thawnthu a inhrilh laiin keiin phone ka lo khawih a, order ka en dan dan a. Vawiin kha i thin a rim lo maw? Muansanga message a ni. Eng aiah chuan maw tiin ka chhang vat a. Mi Mawi ka rawn hruai haw tlai kha a rawn ti leh a. Rim lo ve tiin ka chhang. A pa kha a lungawi loh hmel nasa si a, nuam lo i ti ngawt lo maw? a rawn ti leh a. Engmah nih loh kha ti chauhin ka chhang a. Kei chu i bulah hian ka thinrim ve thei miah lo, i hmel ka hmuh hian ka dam vek zel a rawn ti ta. Ka chhang ta lo, chhan let ngai pawh ka ti lo. Min chhan a ngai lo a nia, i lo chhiar chuan a tawk. Ka duh che tih i hriat hi ka duh chu ni mai. Hmangaihna chuan kum a thliar si lo va, mite pawhin kum chu number mai mai an ti ve tho va a rawn ti leh a. Chutiang mai mai chuan ngai ve thei ila aw. Min kawm ve duh ringawt pawh hi ka tan chuan a tawk viau va, Mahse hetiang thu ka hrilh hnu che khan ka zah che a, ka inthlahrung sawt bawk. Hnaih loh che ka tum ve reng a, mahse ka thei si lo. Ka thinlung hi ka duh danin ka kuai her thei ringawt lo va, hei ai hian lo upa ve deuh ila, upa deuh ila chuan chance ka neih ve theih mai chu ka ring a rawn ti leh a. Ka khawngaih em em mai. A hmel tha tak leh a hlim hmel nui deuh sak thin te chu ka mitthla rawn lang nghal chuai chuai a. Kei nuthlawi mai mai hi min duh tak tak theiin ka ring lo. Dik taka sawi chuan kei hian ka phu lo va sin. Tlangval tha lai duhawm tak a ni a, ka laka hun khawh ral mai mai tur hian a uiawm lutuk. Kei chu min duh mah ta che, nula tha lai an tam lutuk tiin ka chhang ta nge nge a, ka khawngaih ru ve tho alawm. Rose par mawi ber ka hmuh theih reng laiin engah nge Vailen hlo par chu ka en tlat ang le tiin min rawn chhang a. A nuih zat thlak asin, Rose par min rawn teh khin a nia. Rose te chuan hling a nei asin ka ti a. Hling chu a lo inven ve na a ni a, a mawina a hliah pha chuang lo. Mawi titu tan chuan hnual chhuat phahna aiin humhim duhna a lian zawk ngei ang a rawn ti leh a. Tawngkam a thiam lo viau emaw ka ti a, a lo thiam zek mai ka ti. Awle, zan en atan chuan ka lechinah khan duh tawk leh phawt ila. Pathian zar kan dam chuan nak zan lamah rawn dah zawm leh ka tum ang a, mi lo ngaihthlak sak leh teuh dawn nia. Zan en atan chuan inzavaiin muttui mang tha vek ule.